ruột sang ít thắc cầu tu lệ ram huay in bể na giặc tu tí sai lâu ruột sang ít chu anu lệ pa trên om kho veng lệ chung khát lay na tên an thụt bia laya a changin aron nui vak vaka a changin se om ti mel takin arum lệ vong vonga a changin a mel te chu aron in siam chele vak vak thina doi zep deuh tan chuan abula om chi po anilo kum lama upadeuh te chuan ruột poi tha hi man tu an omani hi khoi lam huai nge ni ang arang lama kan hriat watanga ni an tilai leya an han zo ta ruột sang la chuan chhana hnekin alo in siam chiat khuma alo nui le war thin chu tiang zot tu te chu man tumin akut chu aphar vak vak thina chu vele tlangwal thachak le om khau deuin aban ataksa te chuan an man bet wata mi papanga paruk vel poin achang chuan an chel bet zo meu thin lo hetianga a om na hilarei lo hle ma se a khotlang buain an buai ani deuh ber to a tlangwal tlom ngai ten zan thum lai chuan tlai var puita ruột sang hinula mel chelem lo tak le tai matak ania an khuwa po in lenga pol takani thin ama felin thian in leng ko mathiam boka pathloi tlangwal te ngai nat ron a hlo ema tu ma hi thei bik nei lovin a kom thina a tua te mai po hian an fakin feltilo an om kher om love ni khat chu chon her to a hian daya thingphur turin akala heta ramkal hi thimhnu thleng poina ho talawa a zana zanin an zong ngala a em le chem chu ol sam takin an hmumaya ma se ruột sang chu an hmu zo talo atu khualo vara a khotlang in an zong mupa an hnu ma tak ngial po an hmu zo lo valu pa te po an bei adong man ruma nili lai an zon hnu chuan kor pakhata hian chemap lo hian alo thua a en ngai a en renga an han ko pon a chang lova a hoison hek lo tlangwal then khat ten han kai tho mai an han tuma alo du zong lo mai a hnai tua piang alo in siam chiat khoma tlangwal no pang deuh le doi deuh te chuan an hnai ngam talo valu paten ti dan tur an han rel nak naka ti chuan tlangwal rual te chuan ruột sang chu an huala valu pa kham lian a chuan ring deuh hian tuna bong ule a han ti thata chu vele ama hual tu tlangwal rual te chuan an bo huka atir chuan an man bet hne meulo ma se an tam hne mawangin an man bet thei ta rama heta tang hian ruột sang chuan mule mal nei to lovin a buai chho ta chara a khotlang buain an buaya wal upa tele an khomiron te po an buai zota wal upamin kham lian chuan a thian pa hne na heti rongot chuan mi hringa kanin chan don lo top mai kan khothen om pasal tha huai sen kap thianga vapun maila tha in ka hria ani hian voi tam tak thla alo ko to thina ati dan a hreberin ka ring kham lian a thian pa buat se po chuan ni don take kan varha chuak har ve ani tluga thla ko thang tu ma anom chuang hleinem a ko turin tlangwal kan tir nga lange ti le pon chu arwal nga la reilo te chungin buat le tlangwal pathum chu an lo in zui pheya wal upakham lian chuan pasal thakap thiang hne na chuan kan chan chin hi kim chang takin in soyanga kan mang an zia le pui kan ngai zia te in soi bok don nia tin katir in ni thu in soi bokanga adam tha ani chuan a local mang tlangwal pathum ten pasal thakap thiang an va ko nu chuan pasal thakap thianga chuan ruột sang chungun takin han ena a chan chin chu kim chang taka hriat adua wangin wal upakham lian chu azota ani pona boni atanga tun thlenga an buai chho dan chu kim chang takina hril ta veka chu ti lai chuan ruột sang chu tui takina mu hel bora pasal thakap thianga chu muang chang in ron ding chuaka in chunga om zong ta hriat thei tur chuan thua soya ole longai thavek te u ruột sang hi kan mu le kan hriat ang hian ram huai naman ti hai rual ani lawa ma se khoilam ram huai nge nianga khoilam rama om nge an ni ti hi ama chawina hria chu wangin a thlaum na hi kan hriat angai masaber don ani in chunga hriam hrei om to phot kha chu la chuak vek ula
pon lama kong kha ang het thei ang berin ron do tlat bokang cheu tin thom na sa tak tak kan nei ni pon tu ma in lo lut tur ani lo ron lut ro ka ti ma chu ngoi rengin lo om ula tu man min lo ngai tu reng su ruat sangi thaman tu te hiram huai naran an ni lo chuan an de akhir hle dona ma se ka thei top ka han chu anga kan hlo tling tura ngai phot te ang ole tu na in zawa in min chua san ula ka soyang khan tinghal ro ule pasal thakap thiang soyang chuan riam rei om ang le silai te chu pona an da chuak ta veka pasal thakap thiang chu ama chawin ruat changi bula chuan om tarana hetiang aram huain thlan man to ko tur he chuan mi huai san top khop lau nei lo ni angaya lau na tlem te an lo nei ani chuan thla hi an ko ho thei thin lo chu wangin minazong ti thei ani lawa pasal tha po mi bik ni angaya ni ruat sangi mu hil chu aran room chia voi le khata aran thu chuak hlola chu ve le pasal thakap thianga chuan akut pahnia manin bo be a han tuma ma se lo chak na ngiang mai ruat sang khoma chuan anin le thal ta zaka ruat sang chu arak tuara pasal thakap thianga chuan che theimi lawa siam tumin a thiam na le a thei na chi rangin a han be ya aduang chuan ada thei mai bik lo ma se pasal thahuai sen voi enga mozat ram huai tlom to tu kap thianga chu a beidong mai bik lo ama apalianin a chak boka rei tok fang anin be nu chuan pasal thakap thianga chuan a bo betta a rei tok fang anin be nu chuan pasal thakap thianga chuan a bo betta a ruat sangila chu a tre vaka a changin in siam chia a changin tap thul thei to pintal chua tum ma se a thei tatlat lo ama thut bet tu pasal tharo rum le hlau nei lo mit meng a mu zet chuan a khup ta zula chu ve le pasal thakap thianga chuan ruati khoya ngei om tina han zota ruat sangi chuan si zalpu ka om min tha vat ro aron tia kap thianga chuan tu tenen ngein om atile a ruat sangi chuan si zalal tenen kan ome aron tile a pasal thakap thianga chuan ato ke muhil le ro keima pasal thakap thianga karon kaldone ral ma le sakol ma zam ngai lo tlang huai le ruam huai not dar tu kaninga ye ti in a han in rosa ruat sangi po tui takin amuhil le ngal bora ponami te kolu nu chuan si zal om na lai chu a han zota anin ko mu nu chuan pasal thakap thianga chuan si zal pu ka ruadi thla hi a oma ka vak ko ngai don ani a han ti a chu thu an han ria chuan maktin an ka hawa chulai mun chu tu pon an hre chiang ngang mai tlang cheng chezet le ngo cha takania chuna po mei char nen lo chuan akal thei lo an lo ti thin na munani he si zal tlang hi sachi sang alatamin samak sak pui te po alatam anti fo thin ma se aram hian ngai na ta lo em awang hian tu vak ma hian an tlo po ngai lem lo ma se an khonula ruat sangi tha chu chulai hmuna ngei chuan a oma a ko tu ni po mitam taktan chuan hupur om tak ani nge yang hemizan hian buaina om mia lovin ruat sangi po amuhil sia ya a khumbul loka chuan pasal thakap thianga po amua amumanga chuan ama tanpui thin tu lasinula chuan mel ngui tak hian kap thiang tun tumami hi chu beilo mai ta che e be tur te hi thil ti thei tak le chak tak an nia inun na atan pu a hlo thon om tak zet ani alo tia ma se kap thianga chuan ka tum chu ka hlan thin ti riat kha heng ho laka hian tlom mai ka tum hlei nem kanun na in alo tuar ani pon poi ti na ka nei lo ka be nge yanga ya tu man min dang thei lawang lasinula chu anui vara kap thiang nang tluka huai sen le hlo nei lo hi kala hrengai lo i kianga lo oma lo tran pui che hi ka chak tak zet ani ma se tuna chuan kan tran pui thei to lo cha i mit mu a in lan po thei to si lo tun ma kha chuan kan tran pui thin chewa lim takin kanin kom bor thin ani kha ma se khang hun lai ang kha ani to lawa
in mu thei tur hian kan oma thiang to lawani ma se hei hi i hrengreng donia i silai le i chem pui kha ruat sangi te banglaya ida anga ip te pui chunga khan mana ka da thin ang ha ka lo da le ang khowar nuwa chuan pasal thakap thianga chu ain siam mol mola chafon lian tok tak bak aip te a chuan a om lo thlako tur hian eng man ruama kena thiang lawa silai chem an ken thiang lo saruakin an kalanga nunglam reng reng an hoile tur ani heklo silai emo chem emo an ken chuan an ko ho thei ngai lawa chu wangin ram hnuai pil ril le lo om tak tak paltang angai thina wang hian mi huai sen le mi biak ni angaya lo naril ru an puthiang lo ani bere pasal thakap thianga chu zan thim hnuaya ruat sangi thlako tur chuan akal tawang wanga si zal mun hi achan chin an soi chu a hrefo to a ma se voi khat ma alakal lo ngo tha takani thu le ram satam tak awm thu te huai nei nia an soi fo thin te chu a hrewe thina a ril ru tak chuan helai hmuna ram kal hi a chak hle thina ma se an khoramani lo wangin han ram chhuwa mai po ani tan chuan thil buai thak le thil har satakani chhun lama aram om dan le kong tumpa ngai tak awm thu te an hril lok boka har sat na le buaina tok lovina kal zela dar kar ni don akal to ang ti chuan si zal kor ni ngai tur chu a thleng ta a ami cher ken chuan chu si zal kor chungun takina han e na sahnu atamin athar hlom em ema kor chu a zo chawa thui po kalma in engram sa nge ani po hriat ngai lo niak lian deuh hi a hmuwa a han bel chiang dewa ram sa niak nge ani ti chu a hria ma se eng sa nge ti a hre thei tlat lo a han chui dewa a hnu ma atang chuan a hla lo ti po a hre thuaya han chui zui dewa han hriat chian chu a chak hle mai ma se chu tiang ngai tu a hman ani lowa wangin si zal kor chu a zo chho ta zela si zal kora ngei hian ruat sangi man tu te chu an om a ring thlata in ring tak le thom nei hau lo hian akal zela thui fe a zo hnu chuan pasal thakap thianga chu ading chota enge din chan po hrelo ma se ngai that lo na nei tlata a hmalam chungun takina han ena atana hlo om tur eng ma mu anei lawa eng thom ma hria ta nei heklo ma se pasal thaten an chunga thil thalo lo thleng turan hriat lok thin ang khan ngai that lo na nei tlata amit chuan a hmu thei chin chu uluk tak le chiang takina en kual renga ngun takina benga chiboka ma se a re hian a re tlok tloka enge mohan chezeu po hi a om ei lo malam panakal le atum lai tak chuan alu chu aron hai mupa pasal thakap thianga chu atlu ngal topa a chunga enge lo thleng ti po hrelovin ni kho hrelovin alet ta renga reivak lo hnuah chuan aron meng diar diara ma se chesan turin tha renga nei lo a hoi kuala a thim hian a thim khup mai si a mei char a pia dewa ala eng teng teng chu lak tumin tho a han tuma ma se a chesan thei si lo chuti mek lai chuan khoilam atang lo chuak nge ti po hriat lo o hian helai hmun hi rang thei ang berin chhuah san ngal ro i chhuah san lo ani chuan kan manang che aron tia pasal thakap thianga ero za mai atum lo ruat sangi nen lo chuan ka hodon lo ruat sangi kamin pe ula helai ram hi ka chhuah sanang tina lo chang le ta ma se tu man anon chang le ta lo chuta kap thianga chuan keima pasal thakap thiang kaninga ye ra le sakol ma zam ngai lo tlang huai le ruam huai suat dar tu hian ruat sangi karon lam do ne ka kong dal thei anom ngai lo ve tin a han in ro sakuk kuka a ming chal mewa a han in ro sa zet chu si zal huai me upon an hlau ni ngei turani voi le khata thina zet hi aron thohuka ngokar chu are phei nok nok boka kap thiang apon ngai ron o le to in a mei chher chu a han ti eng le a ma luka chuan puk hi alo om reng ni in lau na le tim na nei map lovin puka chuan a luta ruat pui menon zero le hei i choi tur po karon kengania ti in aip te puya chofun chu a phora a chofun chu phelin reilo te a han nga ka ti ro le ruat pui in lama i ho to ang
min ron zui ro o in ma an hruaya a hnungah chuan ruat sang thla ni ngei tur chuan thawm a ron nei ve zela ti chuan si zal kor chu an zawh that zela kong an zuk pawh hma deuh chuan meiche aw hian ka ho du lo min hruai tawh su a ron ti tuara ma se kap thianga chuan a poisa duh der lo nung lam pawh hoi ei lo hian min ron zui zel ro le keima pasal thakap thiangan ma ka hruaya a han tia a hnung lama chuan na tuar room ri ni awm tak le thawm rap thlak pui hriat tur hi a awm renga a chang le a ron nui le uara doi zep deuh tan chuan ngai thlak nuam lo tak ani nge yang ma se voi tam tak thalo ko to tu ram huai te pon a hming an hriat lar em pasal thakap thianga chuan eng ma hlo tur reng a awm lo a kor hnung lama te an ron pot thul ma se hnung lam hoi pha nan le a kong kal ti bal hla nan a hmang du der si lo a khat moi tokin ruat pui min ron zui zel ro i khum lai zol kan thleng don to e ati thuina ole a thui deuh don a wangin heti china hian du tok ri photila naktuk zana pasal thakap thianga le si zal pu khwai lal le an pasal tha chuan vorte in pe na turu zet mai chu karon da le ngal dona min lo ngai thak sak le theu don nia